ole ka subscribers le viewers te ka channel te min lo viewer min lo subscribe sak zel thin ti ka hret awang hian kan lom khop mai hei ke ma po video siam te ka phur pha nang ma ni zara kalom tak zet ani ti kha he video kal tang hin ka lo soi duwa ole tuna chuan hei he thil hi kan hre chiang to mai the a then chun amai ro chu Mizorama thlaya chuan hi khovel po niang tur nei tam berangai ani a hei hi a than chu pangpar tam tak chu antina an par ringot te tur ani a an zung te an kung te ringot te tur ani amar chu hei chu a hna a par te le a kung te le a zung zong a vai hin tur vek ani chuwang chuan he thil hi kan bel chiang ve le du hrim hrim ka video te pawh ka lo post to hei hi totorot par an tia at na par an tia a thenin lo leng an tia a sap tong chuan angel trumpet an ti thung ani hei hi kan thria tur chu Mizorama original ani lo ani kum sang kha zakwa som pariat velbor khan zo sap kan ti mai sap ho khan Mizorama an lo kin thawani an ti ni a history a chuan ei kan thria chian ve nga ya a than chu he thlai hi South America ti vel te kung la Europe ti vela te khona hetiang pangpar hi a om thina ole kan soi tong khan sap ho in kum sang kha zakwa som pariat velbora Mizorama lo tin chho ani a Mizorama to ho chu ti hana dar zau se la hian hei ti khan hei atlabek tom kan hei la chu na lo in store lo in te ama ro chu he pangpar hi pangpar kung lian tak ang chi kha ani thei lawa hei ai lian do or cheu hin om the ni ma hlom na om pangpar kung lian tak ang kha ani thei lem lo ani ole an sei tong khan he pangpar hi engwang la om em nge ani ti kha kan soi do ani ole a la om na pakhat ve chu hi a hna te a par te a zung zong hi tur vek ani a tur na thaw dan hi luak chuak te lu hei te hi rui chu o khatiang te khan anom thina o chu a thaw dan tang pui ani a chang le kai ang te pawh khan hi a thok the ani he tur eya hi enge taksa senglu tho laka khan chuan he tur hi thil mak to ve pakhat chu he a bom tu khuai ti vel te le sawa te pawh hi an rui chu the ani a zuan in hian chawang chuan nge pa he pangpar hi pangpar mak le hlom ve tak chu ni mai ro chu hei tura te pawh in bula oma thil hlom taka ngai mani se a ei lo chu hlom chuang lo tian engma tuna puina hlom na om chuang reng reng lo ni hei hi han ei tral tum ti vel tang kha chu na hlom ani mai a amai ro chu hei tuna ai chu na hlom na om reng lo ni amai ro chu kan khoi pal te ni kha chuan hi kan kut te kan sil fai tha tur ani a a hna te a par te hi a zung kha kan soi tong khan tur ve kan ei vai kan lo khoi pal ani chuan kan kut hi kan sil fai wat tur ani sa bon nen chu hi in ve na osam tak ni amai ro chu no pang te kha chu kan thil thiat ve chu tha no pang te na par te hen no la ngan no ei mi pang te kha a hloma chu ba ka no pang mai pa ka ran sa hetiang kan ran bul te ui te zo te le vok ti vel te hatiang ho sakor ti vel te pon yang bong te pon an lo pet palang ti kha hlom ve la hatiang kha chu hlom ve em ni antina hei bong te ran nu reng chuan thangdar ti an hoi em thang darim chhia hi an thi pui thei ni amai ro chu he til hi chu enge an thi pui ngem ti kha chu hriat chong la amai ro chu hlom hrim hi khovela hi pangpar hlom ber angai khani ve a hlom ber an lo pana pol a hlom ber pol chu ani hrim mai ni hei amai ro chu tuna te pawh in bula oma hlom na om lo reng reng hei ke pon kala amai ro chu hi khoi kha chuan kut sil fai tur ani a tian pangpar mawi tak ani a tian hi chuan amai ro chu hi ei mi lo tur ani hi ai lampanga kha chuan hlom ani a zung thleng khan a hlom a hi ina khoya pawh tha khop mai zan na ma phei chuan thil rim tui te chhuwa ve the an ti ni he pangpar hian rim tui do mai enge hei a chi a thla the nan ran nung te khatiang ho a par a chi pudar thei tura mi hip nan khan thil rim tui do zana khan a ti chuak the ni an ti ni he pangpar hian chuan he tiang thil i lo ei pal te a tur si lo pala i lo ei pal te ni mo khatiang ai lom pat chuan lam do ina kalma sak wat tur ania pithiam doctor te ron wat tur ani ti kha kal soi du ni